A vawi hnihna atan Krista hmingin Children's Sunday chibai duhawm tak ka buk vek a cheu. Vawinia hei kan naupang department atangin a tling lo ber kan tih ang chu nge ka junior ber vang pawh ka hre lo a, nangman sawi rawh min ti a, min hnawn a, ka awih te kan zir bawk a kan tia, thiam lo leh inti tling lo inti chung chungin ka rawn ding ve leh a ni a. Vawinia hian ka thusawi tur te Thlarau Thianghlimin in thinlungah te i lo hrilhfiah tur cheuhin ka tawngtai a, chu chu ka duhthusam pawh a ni. A hmasain Children's Sunday tana ka ka chang thlan kan naupang ho te khan han chhuak vek a, khang kan naupang te zawng zawng kha Heng hi Pathian ina Bible changa ziah dan a ni a. Mathaia bung 18 chang li leh changa ah chuan, Chutichuan tu pawh he naupang te anga inngaitlawm apiang, chu mi chu vanramah chuan a ropui ber ang. Tin, tu pawh ka hming avanga hetiang naupang te pakhat pawh lawm apiang chu keimah mi lawm an ni ang, a ti a. Vanram chu khang naupang, hei tuna ka thu lai naupang te ho tiang awmkhawm ang hi tiin Pathianin a tehkhin a. Chuvang chuan kan van nei em em a, heti zat vanram mi ang kan zinga thu ve kan nei hi kan Lalpa Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chuan a dawtnaah hian ka Bible rawn thlan leh ah hian naupangte chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula a upat hun pawhin a thlah lovang. Hetah hian naupangte tih leh zirtir Zirtir tih hi engtik hunah nge kan zirtir tur tih tih chu hetah naupang an nih lai tih a chiang em em a. Naupang hi zirtir tur hi kan han ngah khawp a, amaherawh chu keimah a lang pawimawh bik, keimah a pawimawh ka ti em em bik pakhatna ka rawn tarlang ang a. Chu chu malsawmna tawngkam hman uar tih hi ni a. He thufingte pung 18 chang 20 pakhatah hian lei thil tih theihna chuan thihna leh nun lei thil tih theihna ah chuan lei thil tih theihna ah chuan thihna leh nunna a awm a, lei tang aw a ngainatute chuan chu mi a rah chu a ei ang a ti a. Sap tawng chuan death and life are in the power of our tongue tih a ni a. Kan fate chungah hian tawngkam malsawmna hi kan hman nasat hi a ngai em em a, kan inkhua ah te intet lai ten inti ve thin em ka hre lo a, kan naupan lai te chuan mawl ah han intih mai te, hmelchhe pa han intih te, zawng ah han intih ching te a awm a, i van mawl tak han tih te, khang tiang kha tun generation tun generation ah chuan kan uar vak in ka hre tawh lo a, kan fate hi malsawmna tawngkam entir nan keimah mimal takah chuan ka lo buai em em a, min han Min lo bawm ve chen a, in van ninawm tak min lo min lo ti buai suh u, ninawm lutuk mai te kan han tia, mahse kan inngaihtuah chuang leh an mahni hnenah hian ninawm te ka tih chu min ngaidam dawn nia aw, in ninawm lo ania, in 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 kan tan hian i hlu lutuk ania han tih leh te hi keimah chuan ka zir thar ve zel a, kan fate hi malsawmna tawngkam a kan nitina I fel a nia aw, i tha a nia aw, Lal Isua hmangaih fa i nia, chuvang chuan leaders i ni thei, hotu a siam i ni tih te hi kan tawngkam a, kan hman uar tura ka ngaih pawimawh pakhat ka rawn tarlan ve duh a ni a. A dawt leh ah chuan rochan tih hi ka rawn dah chhuak a, rochan tih hi kan kan sawi fiah dawn a, ro in hlan chhawn, sap tawng chuan inheritance kan tih hi a ni a, thil kan inpek, Thil kan inpek lak let leh theih tawh loh, a changtu leh a patute inkara hlawkna thatna a thlen theih nan a thil pek tih a ni a. He Bible chang hi kan chhiar tel nghal bawk a, Fanaute hi Lalpa hnen ata kan rochan an ni a, rila rahte hi kan lawmman dawn a ni tih a ni a. Kan thil inhlan chhawnah hian thil tha lo pawh kan inhlan chhawng nasa thei em em a ni. Kan tum lo deuh pawn entir nan kan tawngkam tha lo te, kan mizia tha lo te kan inhlan chhawng thei a. Amaherawh chu thil tha kan inhlan chhawn theih pawimawh ka tih te zinga mi tunah hian ka rawn tarlang dawn a. Kristian nun kan ni a, kan inhlan chhawn theih thil a chhan chu kan fate hi kan rochan vanram kan thlenpui theih awmchhun an nih vangin Heng hi a pawimawh em em a ni tih kha ka han mention, ka han sawi duh bawk a ni. A hmasa berah chuan chu kan kan hlan chhawn theih pawimawh ka tih zinga mi pakhatnaah chuan conviction tih a ni a, sap tawng chuan Mizo tawnga kan han lehlin dawn hian a fel fai diam lo nain thian kan dah a, rindan leh ngaihdan nghet tak vawn vawn vawng thei tur an vawn theih neih tir tih ka ni. Keimahni ah hian Kan Experience atang hian rin dan te, thil pawimawh kan tih te tam tak kan nei a, chung chu kan transfer, kan kan fate hnena kan pek chhawn tur thil tih a ni a. Hetah han Deuteronomy atanga ka rawn lak chhuah Mosian ah he thu hi kan chhiar anga Deuteronomy bungruk chang khat atanga chang hnih ah heng thupek te thuruat te leh awmdan tur te hi Lalpa in Pathian chuan zirtir tur cheu in min ti a a ti ni. Thupek te thuruat te chu Mosian Israel fate hnenah zirtir tur cheu in min ti a, in fate leh in tute pawhin Lalpa in Pathian thuruat leh thupek te ka hrilh cheu hi In an zawm hmin an ti tur a ni. Chun bung chang sarihna ngun takin in fate zirtir ang che u. In chungah, in chhunga in thut lai te, kawnga in kal lai te, in mut dawnah te, in thawh dawnah te sawi sawi ang che u. A am hle a ni tiraw u. Engtik lai pawn kan fate hi Pathian thu direction lamah kan kaihhruai a ngaihzia tah han a chiang em em in ka hria a. Enge a chhan kan tih chuan nakinah, nakin hnuah in faten Heng thupek te, thuruat te, awm dan tur te, Lalpa kan Pathian hrilh cheu hi engtizia nge tia an zawh hunah che u chuan hetiang hian chhang ang che u. Aigupta ramah Faro bawi kan ni a, Lalpa chu Aigupta ram ata min min hruai Lalpa chuan Aigupta ram ata min hruai chhuak a. Hetah sal nihna atanga fa nihna an story kha an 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 thupek te, an thuruat te, an awm dan tur te kha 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 an hrilh a. Keini pawn Pathianina dinhmun tha a min dahna chhan te engvangin nge kan tawngtai a ngaih, engvangin nge Pathian thu ah thahnem kan ngaih kan thahnem ngai taka kan fate kan zirtir a ngaihna chhan kha hetah hian chiang takin a rawn sawi a. Example pakhat ka rawn sawi duh chu Keini pawh kan fate hi kan Bible chhiar pui piah lamah han nangmahni a Bible chhiar te hi tum rawh u, zingkarah te tho ula in thawh ve leh hian ei in tawngtai that thui peih loh pawn Good morning Jesus, Good morning God, vawinia i duh danin min awm tir ang che, Bible te lo chhiar ula tih hi kan inhrilh rei tawh khawp mai a, an la zawm thei chuang lo a, amaherawh chu kan zirhtir reng tur a ni a, in tana tha ni tih kha kan han zirhtir a, thil tha ni tih kan hriat avangin a lehlamah chuan damna chungchang eng nge healing chungchangah erawh chuan zawm that deuh an nei ve leh thung a, mahni ah Arthur hi peanut allergy nei nasa deuh a ni a, ice cream peanut kha lo ei ve ringawt a, mit zawng zawng te kha rawn vung chhuak a, a meng mang thei lo a, kei ka hlauthawng deuh khan hospital ah hruai hruai mai ang u insiam ro insiam ro ka tia thawk te buai deuh avang khan Victoria khan ngawi rawh ka tawngtai nga a dam dawn alawm min ring rawh tia an a sirah khan an lo in tawngtai sak ve char char a nih chu chutah chuan an tet laia healing hi a believe thei ni, a rin thei a ni, damna hi kan ta a ni tih ka lo sawi thin kha ka fanu ah chuan convic kha conviction kha ka lo pass ka hriat loh laiin ka lo pass a ni tih kha ka hria a, chuvang chuan Arthur-a pawh chu Pathian zarah engmah pawi loin a dam ve leh mai bawk a, damdawiin pawh chu kan kal lo a, chu chu Lalpa ropui nan ka rawn mention ka rawn sawi lang ve reng reng a, chuvang chuan kan fate hi thil tha lama kan kaihhruai hian An hre lo maw kan tih phan, an lo hre reng a ni. Chuvang chuan i i beidawng lo ang u, i ti zel ang u, i i bei fan fan ang u tih kha vawinia hmasain ka rawn tarlang duh bawk a ni. A pahnihna ah chuan kan fate hnena kan pek chhawn leh tura ka rawn sawi pahnihna chu kan hming hi ni. Hming tha nu leh pa hming Enge Bible-in hming that chungchangah a sawi hi ka rawn tarlang phawt ang a, Genesis-ah chuan hnam ropui takah ka siam ang che, mal ka sawm ang che a, i hming ka ti tha ang, malsawmna i ni ang tih tih a ni a, thufingah sum tam tak aiin hming that hi than zawk tur a ni. Hming thatna hi sumin a lei theih, sumin a lei theih lo va. Chuvang chuan tangka leh rang rang chak aiin duhsakna a ngainat awm. Thuhriltuah a tha zawk e, hming tha hriak to aiin. Chuvang chuan hming kan lo piana nu leh pa te kan lo nih tawh a, emaw thlarau fa te kan lo neih tawh chuan kan hming kha keimahni tan chauh a ni tawh lo. Hming hi kan lo Entir nan hetah enge farmer pawh lo ni thei. Hetah sorkar hna a dil a, e kha pa fapa kha mawi nih i rinawm dawn a nih chu a maw? Hetah fel lo deuh fapa eng a maw thil ti tha duh lo fapa a nih chuan e a pa pawh rinawm lo, a nu pawh rinawm lo, an chhungte pawh chutiang chu ni. Tih khan a nih theih avangin kan hming hi kan fate hnena kan hlan chhawn theih thil, kan hlan chhawn tur thil a nih avangin i kan nunte hi kan uluk leh zual a ngai a ni. Pathian tan leh kan fate tan. Chuvang chuan kan fate hnenah hian chumi fapa, chumi fanu, chumi hming hming kal hmanga thil kan sawi tawh thin avang hian kan hming hi keimahni chauh niin kan faten an rawn hman tawh thin avang hian Hming thatna hi kan thlan hram hram a ngai a ni. Pathian hi tha a, kan lo tihsual a nih pawn kan thlen chin atang hian min hlang kai zel thei a, chuvang chuan tu pawh tan beisei awm a awm a, hetah hian kan fate tan hming that hi kan pass kan kan pek zel tur a nih vangin chumi tan chuan i tan ila sauh sauh ang u tih kha ka rawn sawi tel duh bawk a ni. A pathumna ah chuan inlaichinna, relationship, tiin ka rawn dah a, Johana bung 19 ah Isua'n a nu leh a zirhtir a hmangaih kha a kianga ding a hmu a, a nu hnenah, Hmeichhia, enteh i fapa kha, a ti a. Tin, zirhtir hnenah chuan, Enteh i nu kha, a ti a. Tin, chute chin chu, chu zirhtir chuan ama inah a ni chu a hruai ta a, a ti ni. Johana hi zirhtir dangte ai hian Isua hi Isua hian a hmangaih ber anga a insawina hi Bible-ah hian A lang nasa in ka hria, hmangaih Johana a in intih te. Enge chhan ka tih chuan Mari hi a nu anga a lak luh hnuah khan relationship tha tak kha an inkarah khan midang ai pawn an siam tha zawk ang, relationship khan lo nei tawh. Chuvang chuan a Bible ama Johana ziakah bik pawh Isua hi a hmu chiang leh zualin ka hria. Isua hi thuk takin kha kha Mari nena connection inlaichinna an nei a zar a ni. Chuvang chuan keini pawh hi kan fate nen I inlaichinna tha tak kan neih piah lamah midangte nena inlaichinna kan va neih hian malsawmna kan faten an lo dawng thin thei dawn a ni. Hei hi a chianna em em chu Mephibosheth-ah khan a nia. Davida leh Jonathana khan inlaichinna tha tak an lo nei ve an lo nei avang khan hetah daikil kara Mephibosheth-a kha a la chhuak a, lal nihna kha A pa in a pa te pahnihin a relationship tha an lo nei vang khan a fapa khan nihna tha kha a rawn chang leh a ni. Chuvang chuan kan fate hian keimahni ah kan inkara relationship midang te nena relationship kan neihna atang hian inlaichinna atang hian hlawkna an lo nei thei a ni. Chu chumi chu kan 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 rochan tir theih thil pa pakhat zinga mite chu a ni. A dawt leh ah chuan malsawmna leh hriak thihna tih hi ni a. Hetah hian ka Bible rawn dah chhuah hi Genesis ah Abraham-a nupui a thih hnu, Sarai thih hnu khan nupui dang a nei leh a, Keturi tih kha. Ketura tih nen khan fa paruk an nei a, Sarai nen pakhat, Hagari nen pakhat, a vaiin fapa pariat a nei ni. Chuan Abraham-a chuan a neih zawng zawng chu Isaka a pe a, enge Isaka a pek kan tih chuan a neih zawng zawng a ni. A hmeiho fapa te erawh chu Abrahama chuan lawmman te a pe a ni. A fapa a pek kha chu a neih zawng zawng, chutah chuan malsawmna hriak thihna te pawh tel a ni. A a hmeite nena fate ah kha chuan lawmman te chauh kha a pe a ni. Heta kan chhiar thlak zel hian Pathianin a fapa Isaka chu mal a sawm a tih a ni. Mal a sawm a, malsawmna heta ka rawn sawi lan hi a ni a. Isaka chuan chu mi ramah chuan buh a ching a, chu mi kum chuan A lehza a hmuh a, Lalpan mal a sawm bawk a. Chuvang chuan malsawmna hi he Abrahama generation kal zel kan nih avang hian keimahni pawh hian kan fate hnenah malsawmna tawngkam hi kan hlan chhawng zel thei a ni tih a chiang em em a. Hetah hian Galatia bung thum chang 14 hian Abrahama chunga malsawmna chu Krista Isua chuan zentelte chungah Isua ah chuan Zentelte chungah a lo awm thei a, tichuan rinna avanga thlarau tiam chu kan hmu thei ang. Abrahama chunga malsawmna, hetah Abrahama malsawmna ka sawi, Abrahama chunga malsawmna chu Krista Isua ah chuan Zentelte chungah a lo awm thei ang. Chuvang chuan kan chungah a awm tawh avangin keini pawn kan pek chhawn tur chu kan malsawmna, kan hriak thihna, ka fate i nitina Mal ka sawm loh chuan in atanga chhuah tir te hi ka hlauthawng rum rum tawh a ni tun chuan Isua hmingin mal ka sawm a che, i kalna apiangah midang tan malsawmna i va thlen ang, i sikul kalnaah malsawmna i va ni ang, i i thlen chin apiang, i rah chin apiang i ram a ni, Pathianin a awmpui dawn che a ni tih malsawmna te keipawh a that zia ka hmu atang hian ka practice chho ve tan a, chu chu nangmahni ah pawh In ti thei, in ti tawh pawhin awm ngei ang. Chuvang chuan i ti zel ang u, khami kawngah khan hma i sawn zel ang u, kan fate hi kan malsawmna tawngkam, kan malsawmna hriak thihin i hetah kan hlangkai thei a ni tih kha Vawinia ka rawn sawi nawn leh duh bawk a ni. Tin, a tawpnaah chuan khawih theih ro chan, khawih theih ro chan tih a ni a. Thufingte bung 13 chang 22 ah chuan mi tha chuan a tute thlenga ro chun tur a hnutchhiah thin. Misual sum erawh chu mifel tan khawl khawm a ni. Chuvang chuan sum ro chan inhnutchhiah hi a Pathian thu a ni. Sum lo pawh enge assets thil khawih theih ro chan hi kan fate tana hnutchhiah tur hi a Pathian thu a ni tih kha vawinia kan Pathian hnena rinna kan neih chuan hei hi a fate kan nih vangin kan kan tih theih a nih vangin Pathian hnenah kan beisei ngam bawk tur a ni. Chuan hei kan naupangte khang zawng kha Kan inheritance kan rochan pek chhawn theih zinga ka rawn dah chhuah chu a ni a, kan naupang ten rawn let tawh bawk a, kan naupang te tana slide show tlem ka siam ka rawn dah tel ve bawk ang a. Naupang te kha lo ngaithla ula, Do you know that Josiah became a king at 8 years old? Kum riatah Josiah hi lal a ni. Lal Isua a rinchhan a, amah ang lal hi an awm leh tawh lo ang tih kan sawi zo lawk mai anga a rei tawh chuang lo ang. Chuvang chuan nangni pawh at a very young age you can be what God wants you to be. Chuvang chuan in in hmu in nangmahni kha ka naupang em ei inti reng reng suh u. A dawt leh ah chuan Samuela hold on Samuela Samuel heard the voice of God at 12 years old. Chuvang chuan Pathian aw hi naupang te pawn in hre thei a ni. Naupang te in nih pawhin if you listen to the to God, God you can hear God's voice. Pathian aw in hre thei ni tih kha vawiin ni ah hian ka rawn hrilh duh bawk cheu a. Chuan a dawt leh ah chuan Davida Davida was a young boy when he defeated Goliath hi ni a. Chuvang chuan thil lianpui pawh hi i tiang Goliath thang hi ni lo nia. Entir nan in lehkha zir kawngah te e hei ka thiam lo in tih pawn Lal Isua nen chuan thil tih theih loh in nei lo tih kha vawiin ni ah ka rawn chah nawn leh duh bawk a che u. In zavai chungah ka lawm e. Lalpan mal min.